Tu zai emaw kan hmet chhuak a, zaithiam kan tih zawng a lo ni lo palh te pawh a ni thei. Zaithiam ka tih loh thu ziaka kumkhua awm tawh tura dah kulh kulh te hi a mi khawngaih loh thlak a ni. He pa hi he nu hi zaithiam ka ti lo tih ai chuan a atan ngaihthlak a nuam lo palh ang. Lo chhiar ve ta se chhungte pawn zak palh ang. Tih avanga kha tih te kha tih loh tur a lo ni. Mi khawngaihna chhan tur hi lo tam lutuk. Mi kan khawngaih avang te hian rel loh tur te hian lo ni. Mi kan khawngaih avang te hian social media te hian fimkhur tur a lo ni. Ka hriat loh laiin mi pawi ka lo sawi palh ang. Ka hriat miah loh laia ka thil sawi avang hian, ka thil fawr uat avang hian mi zan mu thei lo ten lo awm palh ang. Tih te hi ngaihtuah tur a lo ni. Mi hi khawngaih tur an zahawm a ni, mi hi. Keimah vangin, ka motor phu chhuah vangin tute emaw in harsatna an tawk palh ang tih te hi hlauh tur, mi hi khawngaih tur, min man palh ang tih ringawt a ni lo. Dan zawmna tur.